Awle, zirlai hmasa khan enge kan zir tih chuanin rorelna thleng mek leh Isua Krista'n vana min sawipuina leh kan sualte thupa kan chawi chuan nun thianghlim kan neih tur thute kan sawi a nih kha. Awle, tun tum zirlai pariatna ve thung chuanin tunlai suahsualna leh helna phena thil thleng tih kan zir dawn a ni. Hmanah chuan inchhung hi hmun him ber a ni thin a, mahse vawiin ni ah chuan a inthlak vek tawh tih a hriat theih. Tunah chuan enge dik lova enge dik tih hi hriat a har tawh em em a ni. Kan society chuan i duh duh i ti thei a, tumah ni thil tihah thu an rawn nei lova, nuam i tih chu ti rawh tih hi kan society theme a ni tawp mai a. Enge dik bera emaw Enge thutak hi tih hriat a har tawh em em a ni. Mahse kan Bible chuan he chungchangah hian hriat tur pawimawh min hrilh a, kan theme kha i lo sawi tlang leh phawt teh ang. Bible in a sawi chuan ka ring anga Bible nena inmil loh chuan ka tan a ni lo tih kha pawimawh em em a ni. Engtin nge dik leh tha hriat hran harsatna khawvel ah hianin awm dan dik tak chu ka lantir thei ang tih hi zawhna pawimawh tak a ni a. Engtin nge Ka rilru hi ka venhim thei ang. Engtin nge i fate heng thil lakah hian i venhim ang? Engtin nge he suahsualna khawvelah hian fel taka i awm thei ang? Bible chuan kan tan thuchah a nei a ni. I lo ngaithla ang. Thupuan bung 14 chang sarihah chuan ring takin a au va, Pathian ṭih ula, chawi mawi rawh u, a rorel hun chu a lo thleng ta si a. Vante, leite, tuifinriat te leh Tui hna te siamtu chu chibei buk rawh u tih kan hmu ni. He chang hian mihring kan nih anga kan tih tur a sawi chiang hle a, suahsualna te, dan pawisak lohna te, fel lohna te a khat khawvelah hian Pathian chuan kan thil tihah hian mawh kan la phur dawn a ni tih min hrilh a. Thenkhat chuan mawh phur thei ka ni lo, ka pa pawh zungawl vei a ni a, ka pu pawh chutiang bawk, Ka tan zungawl vei loh ngaihna awm hleinem. Thenkhat chuan drug ka addict chhan chu ka naupan laia nawr luih ka nih vang te an ti a, thenkhatin ka genetic vang maw nu leh pa te inthlahchhawn thil a nih vangin a ni ka sual ni te an ti a. Vawinia kan khawvelah hi chuan kan thil tihah mawhphurhna kan la duh lo a ni tiraw? Mi tam tak chuan an thil tih te hi keimah chungah chauh lo mawhphurhna ka neih Pathian chungah mawhphurhna ka nei lo an ti daih thin. Pathian chuan he hun hnuhnungah hian rorelna a awm dawn tih min hrilh duh a, chu rorelna ah chuan kan thil tih ang zel a relsak ka ni dawn a ni. Enge kan thil tih tehna tur chu le? Jakoba bung hnih chang 12 ah chuan, Tichuan, dan min zalen tirtu hmanga relsak tur kan ni tih inhriain thu sawi ula, thil ti bawk rawh u, tiin a sawi kha. Pathian dan hi zalenna dan tih a ni a, hemi hi kan buk lung tur chu a ni. Exodus bung 20 chang 13 ah chuan tual i that tur a ni lo tih a inziak a, hei hian nunna chu a venghim a ni. Exodus bung 20 chang 14 ah chuan i uire tur a ni lo tih a inziak leh a, hei hian chhungkaw himna a pe a ni. Thusawm pek pariatna ah chuan ruk i ru tur a ni lo a ti leh a, Hei hian kan thil neih te min venghim sakin security min pe a ni. Heng dan te hi zawm that loh a nihna hmunah chuan buaina a tam thin a ni. Thupuan bung 11 chang 19 ah chuan Vana Pathian temple chu a inhawng a, temple chhungah thuthlung bawm chu a lo lang a, kawl a phe a, aw a lo chhuak a, khawpui a lo ri a, lir a lo nghing a, rial te a lo tla dur dur a. Enge thuthlung bawm chu? Lei biak bukah khan Mosia hun lai khan thuthlung bawm hi hmun thianghlim berah dah thin a ni a, a chhungah chuan dan sawm, thusawm pek hi a awm thin. Pathian dan te hi lalthutthleng innghahna a ni a, rorelna dik leh dan te hi chanchin tha an ni. Mahse pakhat chuan khawngaih a chhandam kan ni a, eng nge dan chu kan mamawh ang a lo ti mai thei. Isua kha Kraws-a a thih chhan chu misual anga chhiar niin dan bawhchhetu anga chhiar a ni. Pathian chuan a dan kha thlak ta se Isua kha a thih a ngai lovang, sual man chu thihna a ni tlat alawm le. Thawnkhat Johana bung thum chang li ah chuan, Tu pawh thil tisual chuan dan a bawhchhia a ni, sual chu dan bawhchhiatna a ni sia, tih kan hmu a ni. Ruk ruk hi sual angah kan ngai lo maithei, mahse ka ngaihtuahna aia chungnung zawk chu Pathian dan a ni. Dan bawhchhiat hi sual chu a ni a, ka secretary nen hian weekend khat chu kan chhuak thei alawm kan ti maithei. Mahse dan chuan i ui re tur a ni lo a ti ni. Pathian chuan a rorel hun chu a lo thleng ta a ti a, vawinia hian kan mamawh chu TV a suahsualna leh inbumna hrang hrang en hi a ni lova, kan fate chu Pathian dan kan zirtir tur a ni a, chu chuan min venghim zawk dawn a ni. Pathian dan zawm hi zalenna dik leh hlimna a ni a. Kristian thenkhatin dan chungchang kan kohhranah kan sawi ngai lo, hmangaihna chauh kan sawi thin te an ti vel a, thil chi hrang ni awm fahranin an han sawi a, mahse hei hi a dik lo va ni. Hmangaihna chuan thu awihna min hruai ngei ngei zawk thin a ni. Kan hmangaihte chu an duh zawng tih kan duh thin. Chutiang chiah chuan Isua Krista kan hmangaih chuan a dan zawm te pawh chu kan chak ang a, amah tih lawm ringawt chu kan lo buaipui tawh thin dawn a ni. Chuvangin hmangaihna leh dan zawm hi a inkalh lo va, a inzawm em em zawk a ni tih kan hre thei a ni. Awle, Pathian dan leh a hmangaihna inzawm dan kan zir a. Pathian kan hmangaih chuanin ama thute kan zawm tur thu kan sawi a nih kha. Tunah i lo chhunzawm lei la, Johana bung 14 chang 14 ah chuan, Nangnin mi hmangaih chuan ka thupek te in zawm ang, a tih kha Isua chuan min hmangaih chuan ka thupek te chu in zawm a ngai tawh lo a ti em? A ti lo a ni. In zawm zawk ang a ti a ni. Thuawi emaw dan zawm hi Pathian atanga chhandamna hlawh chhuah kan tum vang a ni lova, kan hmangaih avangin a thu ang anga awm chu kan duh zawk a ni. Johana thawnkhat bung hnih chang hnih leh chang thumah chuan, Ani chu kan sual ngaihdamna a ni a, keimahni sual chauh ni lovin khawvela mi zawng zawng sual ngaihdamna pawh a ni. A thupekte kan zawm chuan amah kan hria a ni tih kan chiang a ni. A inti ni. Johana chuan Pathian kan hria a ni tih a lan chhuahna chu a thupekte kan zawmna hi a ni, a ti daih mai ni. Isua neitu chuan a dan a zawm thin. Piangthar hriatna a nih chu maw? Johana thawnkhat bung hnih chang li ah chuan, Amah chu ka hria, tia a thupekte zawm si lo chu mi dawt thei a ni a, amah ah thutak a awm lo, a ti a, a chiang khawp mai. Dan chu a ngai tawh lo titute chu Chanchin tha a chan vein an puang a ni. Khawngaihna leh dan hi a inkalh ngai reng reng lo va, khawngaihna avanga chhandam kan ni a, mahse thuawi lo ni tura chhandam kan ni lem lo a ni. Pathian dan chuan eng hna nge a thawh le? Rom bung thum chang sawmhniah chuan dan avangin sual hriatna a lo awm a, a ti a nih kha. Dan awm lohnaah chuan sual pawh a awm thei lo. Paula chuan Rom bung sarih chang sarihah vek chuan Enge kan sawi tak ang le, dan chu sual tihna em ni? Ni suh e, amaherawh chu danin min hriat tir lo sela chu sual kan hre lovang, dan chuan awt suh ti lo se awh hi kan hre lovang, a tih kan hmu a. Pathian dan chuan dik leh dik lo chiang takin a thliar hrang a, dan bawhchhiatna chu sual a ni. Thupuana rorelna chuan mi zawng zawng Pathian dan zawm let leh turin min sawm a ni a, Kristiante chu khawngaihna chhandam an nih avangin thu awih tur an ni. A nih chuan khawngaihna hian enge a thawh ve le i lo en teh ang, Efesi bung hnih chang riat leh chang kua ah chuan. Rinna avanga khawngaihna chhandam in ni, chu chu in thawh chhuah a ni lova, Pathian thil pek a ni, thil tha tih avangin a ni lo, chuti ni se min a chhuang dah ang e. Tih kan hmu a ni. Khawngaihna chu Pathian zahngaihna a ni a, Pathian ngaihdamna a ni. Pathian thil tih theihna a ni a, Pathian hmangaihna a ni. Khawngaihna chuan Pathian dan chu a hnawl em? Khawngaihna avanga chhandam kan nihna chuan dan chu bawhchhe leh turin min ti em? Ti lo. Rom bung thum chang 31 ah chuan, Chuti ni se rinna kan sawi pawimawh avangin dan chu engmah lovah kan dah ta tihna em ni? Ni suh e, dan chu kan ṭan zawk a ni, a ti a ni, Paula chuan. Paula chuan dan chu kan chawi sang zawk a ni, a ti a ni. Mathaia bunga chang 70 ah chuan, Dan thu emaw, zawlneite thu emaw ṭhiat tura lo kal ka nih ring suh u, ṭhiat tur ni lovin ti famkim tura lo kal zawk ka ni, a ti a ni. Isua kha dan bawhchhe tur ni lovin, dan anga nung tur zawkin a lo kal a nih kha. Rom bungruk chang 14 ah chuan engtin nge a intih? Sual chuan inchungah thu a nei dawn tawh si lo. Dan thuhnuaia awm lova khawngaihna thuhnuaia awm tawh zawk in nih avangin tih kan hmu a. Engtin nge sualin a hneh che? Pathian dan a bawhchhia tir che a, mahse chhandam i nih hnuah chuan sual chuan i chungah thu nei tawh lova, chuvang chuanin Zalen i ni tawh tihna a nih chu. A nih leh dan hnuaia awm tih chu enge awmzia? Dan hnuaia i awm chuan dan chu chhandamna tan i rinchhan a ni tihna a ni a. Mahse kan bawhchhiat avangin dan chuan min chhandam thei lo a ni. Dan bawhchhiatna avang chuan dan hnuaiah kan awm tihna a nih chu. A nih leh khawngaihna hnuaiah kan awm tih chu enge awmzia? Kraws-ah ka lo kal a, Isua'n min chhandamna chu ka pawm a, Isua'n min ngaihdamna chu ka pawm a, Ka lawm em em a, a thil tih theihna a thuam ka ni. Isua chuan ka thinlung phekah a dan te chu a ziak a, zawm chu ka thil duh ber a lo ni tawh thin. Isua chuan ka fa, eng ang pawhin lo ti sual tawh la, lo che sual tawh mah la, eng ang pawhin i nun chu lo hnawk thin mah se, Bul i ṭan ṭha leh thei asin min ti a ni. Dan chu kan mamawh min kawhhmuh tu a ni. Dan chu ka en a, ka tlin lohna ka hmu a, Isua hnenah ka lo kal ṭhin a ni. A dan chu ka en a, a chang chuan ka insum tawk loh zia te ka hmu a, a chang chuan ka ngilneih tawk loh zia te a lang ṭhin. Davida chuan Psalm 90 chang sarihah chuan Lalpa dan chu a famkim a, nun a ti harh thin. Lalpa thu hriattir chu a rinawm a, mi mawl a ti fing thin tih kan hmuh nih kha. Dan chuan Isua ka mamawh zia a ti lang thin a, Isua hnenah kalin, Lalpa, mi chak lo ka ni, min tanpui ang che, ka tih theihna hmanrua tha tak a ni. Dan hremi pakhat hi Isua hnenah a lo kal a, Zirtirtu, thupek zawng zawngah hian enge ropui ber tiin a rawn zawt a. Isua chuan, I thinlung zawng zawngin i Lalpa Pathian chu i hmangaih tur a ni. Chu chu thupek hmasa ber a ni a. A pahnihnaah chuan, Nangmah i hmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni, tih chu a lo hrilh a nih kha. Awle, dan hremi in Isua Krista chu danah hian enge ropui ber ang tih a zawh thu kha kan sawi a. Isua chuanin hmangaihna thu, I Pathian chu hmangaih lai thinlung zawng zawngin, Tichuanin, nangmah angin i vengte hmangaih rawh tih a sawi kha kan hmu a. Tunah i lo chhunzawm leh ta ila. Isua hian thusawm pek chu a tawi zawngin a khai khawm a ni tah hian. Chu chu Mathaia bung sarih chang 12 ah chuan ti hian a inziak a. Chutichuan thil eng pawh mi in inchunga an tih in duh tur ang apiang chu mi chungah pawh ti ve rawh u. Chu chu dan leh zawlneite thu chu a ni reng si a, a ti ni. Tin, Galatia bunga chang 14 ah chuan Nangmah in hmangaih angin i vengte pawh hmangaih rawh tih thu kam khat hi inzawm chuan dan zawng zawng in zawm a ni mai tih kan hmu leh a ni. Isua chuan thusawm pek a hmasa palite chu Pathian laka kan hmangaihna kan tih lanna tur tiin a khaikhawm a, a bang parukte chu mihringte laka kan hmangaihna kan lantirna tur a ni ve thung a ni. Pathian dan zawm chuan chalah a siam lo che a, Zalen i nih phah zawk a ni. Thusawm pek te pawh hi min khuahkhirh tura pek kan ni lova, zalenna kan neih theihna tur zawk a ni. Awle, Pathianin min pek a dan te chu han chhiar tlang hlawm teh ang. Exodus bung 20 chang hnih ah chuan, Bawiha in awmna Aigupta ram atanga hruai chhuaktu che u Lalpa in Pathian chu ka ni, a ti a. Inchhiar tlang teh ang. Exodus bung 20 chang thum atanga 70 ah chuan, Kei lo hi chu Pathian dang reng reng nei suh, a ti a ni. Pathian chuan i nunah number one nih a duh a nih chu. I tan milem siam suh, chunglam van lamah emaw, lei a awm emaw, lei hnuai tuia thil awm lem emaw i siam tur a ni hek lo, a ti a ni. Pathian chuan milem hmangin lo kal suh, keimah min rawn bet tawp rawh, a ti a ni maw? I Pathian Lalpa hming chhalin dawt sawi suh, Dawta hming chhaltu chu Pathianin hrem lovin a chhuah lovang, a ti a. Pathian hming zah turin i hmangaih tawk em? Sabbath ni hi thianghlim taka serh tur a ni tih hre reng rawh. Ni ruk chhung hna i thawk ang a, i hna zawng zawng chu i thawk thei ang tih kan hmu leh a. Pathian chu siamtu a nih avangin chibei i buk tur a ni tihna a ni maw? Le pangana chuan, I nu lei pa chawi mawi rawh tichuan Lalpai Pathianin ram a pek che ah chuan i dam rei dawn nia. Vawinia chuan naupang ten kan tih tur min hrilh thei lo an tihna khawvelah kan awm tawh tlat a ni. A lehkha tiang khan tual that suh tih kan hmu leh a, nunna hi a hlutna a sawi ni maw? Ui rest suh tih te pawh, ru suh tih te pawh a ni maw? Kan ta ni lo thil kan lak hi sual a ni. I vengte dawt in hek suh. Mi rel hi thil dik lo a ni a, dawt sawi hi thil dik lo a ni. Mi hming thatna tih chhiat hi sual a ni. Tichuan awt suh tih te pawh maw? Psalm ziaktu chuan Pathian thupek chungchang chu ti hian mawi takin a ziak a. Psalm 111 chang sarih atanga chang kuah chuan ti hian a inziak a, a thil tih chu a rinawmin a dik a, a thupek te pawh a rintlak zel a ni. Chung chu kumkhua atana ruat a ni a, rinawm tak leh that taka zawm tur a ni. A mite chu a rawn chhandam ta a, a thuthlung chu kumkhua a zawm turin thu a pe a ni. A hming chu a thianghlimin a hlawhawm e tih kan hmu a. Setana chuan a thu awih lohna avangin vanram a chan a, Adam leh Evi te pawhin an thu awih lohna avangin Eden huan an chan a. Pathian chuan thu awihna a let turin min duh a ni. Hebrai bungriat chang 10 ah chuan ti hian a inziak a, Chung nia Israel chhungte hnenah thu ka thlun tur chu hei hi a ni, An rilruah ka dan te ka dah ang a, an thinlungah ka ziak bawk ang, an Pathian ka ni ang a, ka mite an ni bawk ang Lalpan a ti, tih kan hmu a. Pathianin kan thinlungah thu a thlun chuanin a dan te chu kan rilruah a dah ang a, Tha kan ti em em dawn a ni, amah kan hmangaih avangin. Thupuan bung 14 chang 12 ah chuan hetah hian mi thianghlim Pathian thupek avanga Isua ring tlat tute tan chhel a tul zia a lang tih kan hmu leh a. Thupuan bung tawp ber chuan chhandamte awm dan tur ti hian a sawi. Thupuan bung 22 chang 14 ah chuan a thupek zawmtute chu an ni hlawh e, nunna thing chu an la ei dawn si a tiin a inziah kha. Isua chuan ka fa lo kal rawh. I nun kha ka thlak duh asin, ka ti danglam thei che asin tiin min lo sawm a ni. Vawikhat chu nu pakhat hian a fapa chu DL Moody-a sermon-naah chuan a hruai a, a tawpah chuan a fapa chuan thuhriltu chu chibei ve ngei se a duh avangin mi intlarnaah chuan a intlartir ve a. Mahse chu mipa naupang hun a lo thleng chuan a chibei duh ta tlat lo mai a, a nu chu a zak hle a, A han en chian chuan marble mawi deuh deuh hi a lo hum teuh a, chu chu thuhriltu chuan a laksak ang tih a hlauh avangin a lo chibei duh lo lek chu a ni a. Awle, he naupang te ang chiah hianin vawinia hianin kan kutah te hum kan la nei em? Thil mawi kan tih Isua kut kan chelh theih lohna chhan Isua hnena kal bak a pawimawh a awm em ni ka thian? A khawngaihna chuan i hun kal tawh te chu a ngaidam ang tichuan a ti danglam dawn che a ni. Vawinia hianin Isua'n a sawm che a, a kut chelh a, amah hmangaih a, a dan thu te zawm turin a sawm che a ni. Aw lehkha ti thleng kha zirlai pariatna kan zir theih chu ni sela, Lalpan malsawm che rawh se.